Le chibai ule eng a rawn thleng ve chiah a nia hei kal lam leh haw lam tiam lovin ni thum kan zuk thang a kan thil tih thenkhat te chu in lo hre nual tawh a chuvang chuan tlangpui chauh kan han sawi ang a umm hmasa berin I_I_T Guwahati ah khan Chief Guest khan kan zuk kal a. Khu khu India rama IIT tha ber an chhiar pasarihna a nia. National Institutional Ranking Framework an tia, chuta pasarihna ni phak chu a ni a. Tichuan Electronic and ICT Academy hi Prime Minister in a lo hawn sak tawh a. Tichuan, kei hian Academy of Skilling and Computing Facility kha ka zuk hawng ve leh thung a ni. Hetah hian thil hlauhawm tak chu IT Centre Laboratory nei vek Mizorama min rawn hawn sak an inhuam a, chu chu IT hi kan la hmasawnna lama kan la hmabak tamna a ni a. Hetiang te Centre te an ni tanpuina kan nei thei dawn nih chuan kan thalai te tan kawng zau taka inhawn phah turah kan ngai a, kan lawm viau a ni. Tin, Assam Chief Minister Pu Himanta nen breakfast kan ei dun a, min sawm a, kan chanchin te chu in lo hre tawh ang a, tah chuan ramri hi kan sawi fel hma chuan A tu lam lam maiin ramriah buaina siam miah loh ni seng a ngai angin kal ni sengin buaina chhuak palh a lo awm pawhin tih reh vat ni seng tih kha kan thutlukna a ni a. Tichuanin a buai ve leh chauh a sawi lovin kan buai loh lai hian inbia ila i tan leh ang kan ti a. Tichuan session an nei avangin session zawhah tun thla tawp ah emaw thla leh tirah emaw a in charge Border Development Department khuan nen nih chuan khata tun hma pawh lo kal thin Pu Atul Bora kha ka rawn tir chho vang a, tichuan Mizorama in hotute nen an lo inbe tan leh dawn nia ti a, chu chu kan hma bak a ni a, tichuan an han inbe phawt ang a, Arunachal nen na an insiam rem dan te Meghalaya nena an insiamrem dan kalphung te pawh tlangpui a sawi a, chutiang deuh hlek chuan thenawmte nena buaina nei lova insiamrem hi kan tum a ni a ti ve a, chu chu kan buai hun nghak lovin a rang lama kan ramri hi chinfel kan duh a ni, kan intiam ang khan. Tin, ramri hrula kan mite awm pawh hian Buai leh loh dan ringawt mai hi an ngaihtuah tawh tunah chuan buai leh hlau reng reng hian an awm mek a, chuvang chuan hei hi hmanhmawh takin kan han kalpui dawn a ni. Tin, Gauhatia vek khanin Momentum North East 2024 an ti a, chutah chuan Chief Guest ah min sawm a. Hei hi Maniram Diwan Trade Centre, Gauhati-ah kan nei a. A organise tute hi PHD Chamber of Commerce and Industry a ni a. He pawlah hianin India rama industries leh industrialist a sang tel awmkhawmna a ni. An pui khawp mai. Tah hian kan Adviser to the Chief Minister Doctor KC Lalmalsawmzau pawh khan min kalpui nghe nghe kha a ni a. Anni pawh hianin thil rawn tih duh tam tak an nei a. Helaiah hian hei India ram a ni emaw, foreign atangin a ni emaw, Mizorama investment rawn neih duh, partnership neih duh hi Kan tawng mawlh mawlh mai a, a kan dawng sawng seng lo a ni ber mai. Chuti khawp chuanin thil inhawng hi a awm ta a, chu chu fimkhur a ngai khawp mai a, a pawng ataka khang lo welcome kha a tha kan ti lo va, kan hriatna te a zau tawk bawk si lo va, nakinah kan ram chhung nula leh tlangval te kan entrepreneur te an dip ang tih kan hlau bawk si. Anni kaihruaitu atan an tha ang, employment siamtu atan an tha ang tih kan thlahlel bawk si. Tah chuan a principle in ngaihdan kan siam chu a tuate pawh hi India mi an ni emaw, foreign company an ni emaw. Hetia keimahni budget chhung i ti mai ang, kan allocation chhung rawn ei hek tur hi chu a tumah kan welcome lo a ni phawt mai na. Amaherawhchu kan allocation piah lampang, kan budget piah i ti mai ang a fiah zawkna turin kan ram sum ei hek lova project tha tak tak kan ram tana tha tur si an rawn din thei a ni a, a sum leh pai engkim pawh keini buaipui ngai lova an intum thei a nih chuan an lo hlawhchham pawhin an hlawhtlin pawhin anmahni mawhphurhna a ni tawh a, keinin kan tuar tel lova chu chu ram tana tha tur thil a nih bawk chuan Chu chu in tih theih dawn chuanin kan lo tuipui ang chu kan ti a ni. Tiang chuanin chi hnih ang deuh hlekin kan dawr a. Tin, hetia project kan han siam reng reng hi nakina a maintain, a maintenance hau tak tur, a viltu tur manpower pawh kan pek that leh theih loh tur, a repair pawh kan tih leh leih theih loh tur, vawi khat sum a lo kal a kan ti hluai a, thawh kan chak a sum siam nan kan hmang a, kan hlui hlawn leh a, khatiang kha tam tak kan ramah awm tawh a ni sum siamna atan a hman tangkai si lo kan enkawl zui zawh loh a awm a, khatiang chi kha kan duh lo ni keini chuanin. Chuvang chuan eh. A theih dan a a kawng kan han zawn hram hram mai chuan amah in to del thei tur, amahna sum ti chhuak thei tur khatiang chi kha kan rilru ah a awm tih kha kan sawi duh bawk a. Tichuan hei John Barla khanin kan Minister, kan Kristian pui a ni a, breakfast ei ah te min sawm a, amaherawhchu a zin leh thut avangin Kan ei dun hman ta lo va. Marawh chu min duhsak a, hei financial year a tawp dawn a, tah hian pawisa ning nawi tlem azawng kan nei a. Election an puan hma ngei hian i ngaihpawimawh zawng project rawn ti thla teh a ti a. Chu chu nimin lam atang khan kan District Council and Minority Affairs Department hian kan Minister Pu Sawivunga hovin an buaipui char char a, tunah hian an upload mek a. Min duhsakna kha ropui kan ti a, engzah nge min lo pek theih dawn chu kan hre hauh lo va, tah chuan project engemaw zat zainah hian kan upload fel ang a, naktuk thleng hun pek kan ni a, chungte chu duhsakna kan dawn a nia, chung zingah chuan Vanapa Hall sasak that kan tum a, crore 37 kan ruahman tel a ni. A aia tam pawh pawisa kha han dah theih a ni a, amaherawh chu a hmun hmasa lo zim em mai a, crore 37 ai tam han bel ngaihna kan engineer ten an hre vak lo a ni. Chumi nen vang chuan chutiang te chu kan han tel a, tichuan a hrang hrang a tel a, chung chu nakinah a rah kan la seng chho tura ngai ta ila. Tin, in lo hria anga hemi Aizawl bypass Aizawl bypass nikum lam atang tawh a kan hotu hmasa ten an sawi sawi thin kha. Administrative leh financial approval reng reng lo la awm chuang lo va, hman mai theih pawisa awm emaw kan lo ti thin a lo ni lem lo va. Chu chu tun tumah hian kan han ching fel a, Bible chhe zanga hemi hi Prime Minister hian a lung rawn phum se kan inti a, a theih dawn loh chuan Donor Minister in a rawn phum mai anga kan ti a, chumi tur chu Prime Minister hi a chiang thei tak lo mai a lo kal thei dawn leh dawn loh hi. Chu chu tun atanga ni rei lo te hian kan chiang anga a lung kha rawn phum ve phawt an duh a, crore zanga hi chuan kawngpui tha tak kan nei turah kan ngai a ni. Tin, hemi kan National Highway kan four lane kan tih fo, hemi hi Kawnpui atanga Sairang inkar hi hemi tur hi hei vawiinah hian min rawn sanction sak leh ta bawk a. Crore 1742 point pakhat pakhat a ni. Crore 1742 point pakhat pakhat khang te kha a lawmawm kan ti khawp a. Tin, han sawi mai mai takah chuan tun kan in. Sairang leh Kawnpui inkar chauh tan. Aw aw, Kawnpui leh Sairang inkar bik te atan four lane tur kha a ni. Hei thil te tham deuh mahse lawmawm ang reng. Tun kan inkawm zawh hian Bank of Baroda te hian Pulsar bike pathum mi present an tum a, pakhat Chief Minister office a an hman atan, pahnih hi chu Mizoram Police hman atan an ti a. Hei hi anmahni bank sum atang liau liau a duhsakna min hlan ve a ni a, eng nge ni kha CSR kan han tih ang kha a ni lo. Hei CSR a ni lo. Anmahni hoin a thawktute hoin pawisa an dap khawm ve a tiang chuanin duhsakna min rawn entir ve a ni ber e. A lawmawm lehzual. Aw Bank of Baroda. Tichuan Doctor Bhagwat Karrat a kan hmu a, ani hi Minister of State Finance a nia, a pawimawh khawp mai a. Chuta kan thusawi te chu hei kan rama Rural Bank a thawk ho hi, MRB a thawk ho hi an hlawh tlem bik a ni. An allowance tlem bik tlat a ni hmun dang aiin. Chu chu India rama MRB hnuaia employee te hlawh ang zat an hlawh ve tur a ni. Kan tia chu chu min lo en bawh zui sak min tiam a. Tin, MRB a thawk tur hi a a hna lak dan hi Institute of Banking Personnel Selection an tia, chumi examination chu ti a ngai a. Kan tling thei lo tlat mai ni Mizo hi. A kan that chhe deuh nge ni lehkha hi thangthar te hian an zir taima ta lo deuh nge ni. Keini Bati eng hnuaia zir thin pawh kha min tluk ta mang tlat lo mai a, kan tling hlei thei lo a, chuvang chuan kan MRB ah hian hnam dang deuh vek an thawk chho dawn a, pawi khawp a, a zahthlak viau na a special recruitment exam min siam sak turin kan dil a ni Mizo tan bik ri tawp mai na. Kan luh ve theihna turin kan lo ngaihtuah nge an ti a. Tin, kan SBI leh kan private bank khawina financial power an nei hi a hniam lutuk a. Loan han lak dawn leh an tih pawhin Degauhati a tlan thlak ngai siah mai a, hei hi min tihpun sak rawh kan ti bawk a. Tin, Mizoina kan buaipui em em chu loan kan han la dawn a, bank te hianin tribal kan ni a, income tax kan pe lo tih an hre reng a, mahse hemi ITR hi min demand zel a kan buai a ni. Kan nin em em thil a ni a, keini chu min exam alawm han tih khan an pawm lo a, exemption certificate han thil tel pawhin an la sawi buai a, Mi tam tak kan tal buai a nih hi. Hei hi min tihfel sak rawh. Circular tha tak min siam sak la, tuman min lo tibuai tawh suh se. Tuman Mizote hnen atangin ITR hi lo demand tawh lo turin instruction min pek sak rawh kan ti bawk a, chu chu lo tih min tiam a. Tin, kan Manifesto-ah khan Mizoram Development Bank din kan sawi a, chu chu rang taka kan din theih turah phei chuan kan ngai lo va, engtikah maw chuan kan din theih turah kan ngai a kan dah a. Hemi chungchang pawh hi kan sawi ho va, chuvang chuan kan beisei aia hmain thui rei lutuk nghah ngai lovin Mizoram Development Bank pawh hi kan nei thei mai awm ang aw kan han inti deuh a. Tin, kan bank tam tak hi an CD ratio hi a hniam em em mai a, MRB hi a tha ber a. Mizo tena kan rama bank awm hnena kan sum va dah hi loan ah Mizo te hnena pek chhuah ni lovin Mizoram pawn vai te hnenah pek chhuah a ni tihna a ni ta a ni. Chu chu CD ratio a hniam kha chuan chu chu a ni ta a. A average a ram pumpuiah an hniam bik tihna a ni lova. Mizote sum dah khawm vaiin loan an la thin a ni. Hei hi kan ngai serious em em mai a, amaherawhchu chhan a lo nei ve a, kan sorkar kal tawh ten an workers te an lo duhsak lutuk mah mah thin a, loan an la a, engmah an project leh an trade ti puitling ngai si lo leh tih puitlin pawh tum lo, rulh leh pawh tum lo ka ta emaw tia hmang nghal mai. Khatiang mi kha beneficiary hi an lo tam lutuk avangin kan bank te hian Sorkar kal ta te beneficiary thlan hi lawm taka lo pawm leh lo dawnsawn hi harsa an ti a ni. Chumi avang chuan kan CD ratio pawh hi a hniam phah ta reng a ni. Chu harsanna chu tun atang chuan a kiang tawh dawn a. Keini chuan party kan sawi dawn lo. Trade nei tha, project nei tha, a sustainable em, a bah mihring kha a rin tlak em? Chu chiah chu kan ngaihtuah dawn a, MOU te bank nen sign lang kan duh a. Tichuan beneficiary hi ngun takin kan rawn thlang ang a, an trade awmna zir zelin a line department zelin an thlang ang a, tin an hna a hlawhtling nge tling lo kan supervise vek dawn a, uluk lutukin keini sorkar hi chuan rawn tih kan tum a, inrintawnna nen bul i tan ang u kan ti a, an lawm khawp mai. Tichuan khang kan han sawi zawng zawng kha, a concern zawng zawng kha ka lo ko khawm ang a, tichuan meeting kan nei ang a, Kan bawhzui dawn nia tia ni 16 hi meeting neih ni atan an fix nghal a, ni 16 ah hian hemi kaihhnawih kan thusawi tak zawng zawng kaihhnawih kha a ko vek dawn a ni ministry hrang hrang ami kha. Chutah chuan kan aiawh tur pawh kan aiawh lo tel turin khuta kan Residential Commissioner bakah kan mi pakhat kan ruat bawk a ni. Tin, Home Minister Amit Shah nen kan inhmu leh a, hetah hian FMR tihtawp tung tur chungchang leh border fencing chungchang kan ngaihdan ka zuk thlen nawn leh a ni a. Hetah hianin kan inbiakna boruak chu a lawmawm khawp mai a, an ti dawn lo phei chu ka ti ngam lo va, mahse chuti taka kan lo helh hi a ngaiawm lo mang aw, ka ti a, Manipur lam erawh chu induh leh hung ula, keini te hi chu kan han inti a, tawngkam a kan ti lo ang han tih chu a nei hauh lo, amaherawhchu kan inkawmna boruak atangin Lo helh teh chiam lo phawt ila kan tisual lo mai thei ni. Beiseina sang ang reng tak kan nei a, heng FMR tih bo han tih te pawh hi ramri hrulah check point te leh infrastructure kan build up phawt loh chuan thil tih mai theih pawh a ni chuang lo va, chung chu hna hmasa a ni ta a. Prime Minister hian ramri hrul bik khua te develop na tur bik China ramri bikah a nei a, chu chu kan a vel ve nge Mizoram hian kan ti a, chungte chu kan hlawhtlin dawn leh dawn loh kan hre lo va, chungte nena kan tan kawp chuan kan ram rihriul te hian a bik taka chhawmdawlna chum leh pai tha tak an la hmuh theih kan beisei a ni. Tin, heng kan hnam thil ah hian refugee kan enkawlna chungchangah te, kan NGO te, kohhran te, A mipui mimir chungah lawmthu ka sawi a, i tangkai em em a, pressure te an lo siam a, tun tumah pawh kan refugee te enkawlna tur sum leh pai te chu Home Minister nen kan sawi dun leh a, harsatna nei lo turah kan inngai a ni. Kan duh ang thal te phei chu min pe thei kher lovang, amaherawhchu kan mang ang vak dawn lo, an inhawng viau tih kha kan sawi duh a. Kan NGO tena boruak tha tak an siam thinna a zarah hian a keini tan te pawh hianin Central han dawr hi a lo nuam ve thin a, chuvang chuan kan NGO hrang hrang te chungah lawmthu kan sawi a. Amaherawhchu thil pakhat ka sawi duh chu Mizo kan ni a, Kristian kan ni a, kan tia mawi leh mawi lo chin hi chu kan thliar thiam a tha ka ti a. Lim inhal sak te hi a awmzia tak chu thi rawh se intihna tluk a ni. A na mah mah, a tua mah hian kan ramah hian heng hi chu vai lakah emaw Mizo lakah emaw tu lakah mah hian ching tawh lo turin ka inngen duh a ni. A mawi pawh mawi lo va, Kristian ni nen pawh a inhmeh lo va, kan ngaihmawh leh kan duh loh zawng chu tih lan dan kawng tam tak a awm a ni. Heng te avang hian miten min en dan a dang thei a, harsatna kan tawh phah thei a ni tih hi kan hriat reng a tha a ni. Tin, Doctor Mansukh Mandovia, Health Minister nen tha takin kan inkawm leh a, chutah chuan kan ZMC chungchang hi kan helhkam em em a. ZMC hian ah enge ni Board of Directors te mi kha a lo nei a, chu Board President tur chu ka lo nia, ka hre si lo va, tuman min hrilh bawk si lo mahni lawkah ah hemi Board President hi ka ni tih ka inhria a, tichuan lo inhre hmai lang chuan mite te kan lo ko tawh tur a ni a, an lo mang ang em em a, ah tunah hian ah Indian Medical Council in min rawn inspect leh dawn a, nikumah January thla min inspect tawh a, kuminah hian engtik nge an lo kal dawn kan hre lo a, surprise checking vek a ni a, lo kal hun tur hi hriat lawk theih miah lo a ni. Tah chuan Tlin loh kan hlau a ni. Min disqualify kan hlau va. A kan lo khur der der tawh a ni an ti a ni. Kan hotute helai ZMC a kan hotuten infrastructure ah tehtlin kan ni dawn lo va, manpower ah tehtlin kan ni dawn lo va. Chutiang ni chuan recognition thleng khan a buai thei dawn ta a. Kan ZMC ber recognition kan hmuh loh chuan awmzia nei lo ni leh mai bawk sia. Khati khawpa serious ah khan dinhmun kan lo neih avangin ka zinthlak tuk Aizawl ka chhuahsan tuk ah khan 1.2 crore ka pek nghal a ni. An mamawh zualpui an lo inphuk hruk theih nan kha nen kha chuan inspection kha kan cho ve deuh ang an ti a. Chung vel chu kan sawi dun a Health Minister nen hian India ram hmun danga thil intehkhawng in criteria Hmun zawl leh phai zawla in criteria leh keini thingtlang communication harsatna hmun mihring tlemna hmunah Kan indaih lo. Tehkhawng pakhat hian min teh reng suh hetiang chuan kan qualify ngai lo ang. Dik chiah chuan damlo nei tur zat in tuk pawh hi keini tan chuan neih har tak a ni ka ti a ni. Damlo pawh kha an duh ang zat kha kan nei pha reng reng lo a ni. Tawng mawi lo ni lo se langin. Chu chuan nia in criteria hi min relax sak rawh u. Chuti lo chuanin kan tling thei ngai lo ang. Kan inti a. Chuan chumi atan chuan kan Health Minister kha lo zuk kal hmasa lo zuk sawi pui hmasa tawh bawk a, Pirinpui khan. Khami atanga kan chhuah theihna tur khan crore 300 bawr vel project kha siam a ni tawh a. Chu chu Kan project kha kan han en thuak thuak a, a building sak leh eng emaw hall tih vel te kha a lo tel a, heng hi in mamawh ni lo. Tunah inspection kal tlang zawh loin hlau a, mamawh dang in nei i a pawm awm lo deuh e an tia min lo pawm sak vak lo va, a first installment tur hranpain kan rawn buatsaih kan ti a, a first installment tur kha tunah hian hmanhmawh deuhin an buatsaih mek a. Chutah chuan kan mamawh zualpui tuna min phuhruk tur eng ang pawhin min rawn en dik sela, kan pal tlang zawh ve theih dan tur kawng kha chumi tur chu kan han ti a. Election puan a ni hma hian first installment chu min pek a ngai nia kan ti a, kan inpe hman ang emaw ka sawi thei lo. Keimahni lam pawh hi hun hi kan duh ve thin a. Chu chu sawlai a kan hospital awm dan chu a ni a, kan buaina chu doctor kan hmu zo lo a ni. Advertisement kan chhuah kan chhuah a, chhangtu kan hmu lo. India ramah medical college a piang zung zung a, tun Pu Modi-a kaihhruaina hnuaiah hian Chutah chuan doctor leh specialist ten hna an hmu zung zung a, hlawh sang zawk an pe thei sia. Keini'n khami ang kan pe ve thei bawk si lo a. Bakah e helaiah private nen kan inchua doctor tha te. Keini aia kan pek theih aia tam hlawh te an lo pe thei a. Chuan diltu kan hmu zo lo a ni doctor hi. Chu chu kan buaina a nia, tunah hian hei za bawr vel tun kum chan ve vel an kal leh chuan Doctor 40 vel chu kan han appoint thei ve tawh ang a, kan ziah hret hret ang a, tikhan kum tin kan lo inchher chhuak ve tawh dawn a. Chumi hma rih chuan kan buai rih a, chu chu Min rawn en dik sengin kan tlin lohna tur chu ni ta. Hei kan sual vang ni lo. Kan ti lo a ni lo. Diltu kan hmu lo a ni. Min hrethiam ro kan ti an ngai a. Chu chu political ia hei hi kan solve loh chuan anni a en diktu ringawt ho kha chuanin technical kha min teh leng kan tla mai ang tih kha kan hlau vangin tan kan han la a ni a. Chuvang chuan khangah te pawh khanin tih tur tam tam tak a awm a. Tichuan Health Minister hian heng in sawi zawng zawng hi chin fel a nih theih nan leh Election puan a nih hmaa first installment tal kan pek hman theihna tur chuin meeting ka lo ko nghal ang a ti a, kan lawm khawp a ni. Tin, Delhi-ah President chennaah Rashtrapati Bhavan-ah chumi compound-ah chuan North East ho zawng zawng Celebration of North East Diversity an tia an lo nei a, kan thil thiam te an entir a, stall te hrang hrang an lo nei a, tah chuan hun awl tlem te kan nei a, kan va tlawh a, a nuam khawp mai, North East pumpuiah khan Mizoram Day kan va hmang a ni ber e, Mizo stall zawng zawng kan tlawh chhuak a, hnam dang pawh kan tlawh chhuak vek a, chuan hnam lam chi hrang hrang an tia, Cherokan te a awm a. Tin, Gauhati-ah khan, Chief Guest a ka awmnaah khan, Gauhati Mizo student ho khan Cheraw min rawn kan sak bawk a ni. A kha an ti lawmawm khawp mai. Tichuanin, Pallavi Jain Govil an tia a ni hi Director General a nia, Hydrocarbon ah Petroleum Ministry ah hian amah hian kan thlenna ah Mizoram House ah min rawn tlawh a, tichuan Mizorama oil kan laihchhuah dan tur kan sawi dun a, tunah khuan Meidumah khuan 2.28 BCM an tia tiang hi an gas hmuh chhuah tam lam a nih chu 2.28 BCM engzah nge ni kan hrethiam ve lo keini chuanin chu chu an hmu chhuak tawh a, a thlang deuhah khuan a aia khur tha zawk beisei sang zawk an nei a ni. Chumi chu zuk ti turin a tuin emaw khan leilawn kha chhe deuh mai khanin a dawh a, leilawn hlui kha a ti chhe bawk tawh sia, a thar a la zawh tlak bawk si lo va. I an thawk thei lo ni. Chuvang chuan keimahni lam vang a lo ni a, khulai leihlawn khu a buaithlak khawp a. A awmzia chu ONGC hian oil an laih dawn reng rengin ramhnuai pawh ni se, a kawng hi anmahni senso in an lai thei vek. Leihlawn pawh an dawh thei vek. Chuti chung chung chuan kan ram sum ei hekin khulai khuan contract kan inpe a, lei kan indawh tir a ni. An ti tha leh thei si lo a, pawi khawp mai ni. Kan lei hnuai hausakna hi hai chhuah vat vat kan duh keini chuan. Chuvang chuan khawlai khua tih dan kan ngaihtuah ang a, chu chu tih vat dan i ngaihtuah ang kan ti a. Tin, Mizoram chhim lam hi, chhim lam pumpui hi oil zawng turin Reliance Company sorkar hmasa ten an lo ruai a. Reliance Company hian thawk lovin Engmah ti lovin min chhuahsan ringawt a, tichuanin a ruak ta ringawt mai ni. Mizoram chhim lamah hian oil a awm nge awm lo tih min zawn saktu tur kan nei miah tawh lo. India ramah hian oil thatna ber category one a dah kan ni a, commercially proven category, category A kan ni Mizoram hi. Anmahni hydrocarbon ho map ah phei chuan Mizoram hnuai zawng zawng hi a sen chhuak deuh vek a ni. Chu chu gas leh petrol awmna a nia. Digboi te, Bombay High te nen a inang tlang a ni. Chutiang ramah chuan kan awm a, mahse kan lo hmanhmawh lo viau mai a, kan hausakna la chhuak tur hian. Sawlai thawh loh a awm reng saw pawi a, kha mahni lawkah pawh khilai ratu nge darlawn bul ah si pakhat hetia han hliau a alh thei a awm kha video in lo hmuh nual ka ring. Tiang khan hmun tam takah kan gas te hian rawn so chhuak a ni. Hetai ka awm em in la chhuak thuai thuai ro an ti ni hian a lang a ni. Chuvang chuan chutiang ram chu kan nih si chuan engati nge hei kan tih thuai thuai loh tih hi keini ngaihdan chu a ni a. Chuvang chuan Mizoram chhim lam panga Oil min zawn chhuah saktu tur Reliance Company aiawh min lo dap hmuhsak turin kan ti a, a tul chuan tender pawh kan chhuah mai ang a. Tah chuan company lian ni lo se kan ti a ni. Company lian pui pui foreign company leh hetiang ang ONGC kan tih te, Oil India kan tih te an lian lutuk a, hna an ngah a, an ngeng a. Chu ai chuan company teh deuh zawk tha deuh maia phur deuh maia thawk tur ho hi an awm ve a, heng hian tha mah mah ni an tia chung chu min lo zawn sak dawn nia kan inti a, theihtawp chhuah min tiam a ni. Tin, Tripura atangin hei pipeline, gas pipeline a lo kal mek a, gas cylinder put luk luk hi rang thei ang ber tih tawp kan duh a ni. Tui kan herhawng ang hian mahni inchhungah gas kan herhawn theih thuai hi kan duh a, Chu pawh chu bawh zui in a lo awm lo reng reng a, hna a lo thuan awp nasa em em a. Tichuan, keinin zuk bawh zui hnekin harsatna siamtu ah te kan lo tang a, a zia lo khawp mai. Hei pawh hi theihtawpin tunah hian kan han bawh zui a, kan tih theih zawng zawng, cooperation kan pek theih zawng zawng kan pe dawn a, phur taka an rawn ti a, Aizawl ah gas kan herhawn vat theihna turin Hma kan la mek a, chumi dawtah chuan District Capital zawng zawng connect tir kan tum leh dawn a ni. Chu chu kan tum mek a ni a, kan rama oil leh gas an lo hmu chhuak ve a nih pawhin a grid ah khan kan thlun zawm vek ang a, kan ta chin kha meter fel tak a awm ve ang a, chuan kan chan tur te pawh kha a awm ve dawn a ni. Chu chu kal dan a ni a. Tin, Delhi-ah Zo United ho, Manipur lama kan hotute an lo kal a, inkawmna rei tak kan nei a, kan harsatna chi hrang hrang kan sawi a. Tah hian kan sawi duh chu kan unaute saw min huapui hi an tam tawh khawp a, pawl hi an tam em em mai a. Tun atang chuan pawl hrang hrang hian min rawn dawr tawh lo se kan duh a ni. Central yma pawh hian chu chu a duh niin kan hria a, i tun atang chuan Zo United zel hi hemi kal tlang hian kan NGO te hnenah emaw Mizoram sorkar hnenah emaw hian sawi duh an nei chu rawn thlen tawh thin seng kan ti a, a hranpa te te a min rawn dawr hian thu a sai sa buaithlak kan ti a ni. Tin, Doctor Jitendra Singh hei kan hmu bawk a, Jitendra Singh-a hi Minister of State to Prime Minister a ni. Prime Minister hian Minister of State a nei tawp mai a ni. Chu chu Prime Minister hi kan thlen thlak khan Madhya Pradesh ah lo zin a, a lo hawng a, a zin chhuak leh mai ta si a, kan inhmu thei ta si lo va. Chuvang chuan Prime Minister hnena sawi atana kan duh zawng zawng kan sawina turin a Minister of State hianin remchang min siam sak a, chuvang chuan Prime Minister hnena kan thlen tur ang zawng zawng pawh a MOS hian min lo dawn sawn sak a ni. Tin, kan tlang mipui Pu Kiren Rijuju hianin thingpui inah min sawm a, kan va inkawm a, Cabinet Minister tlangmi kan nei ve thei te kha a lawmawm a kan chuang a, chuan Mizoram ai te pawh min awhsak ve turah kan ngai nia tiin Mizoram tan pawh theih tawp min lo chhuahpui turin kan insawm a, ani pawh a lo lawm hle a ni. Tin, Baoshuan Ge rawn tia Taiwan Ambassador hian min rawn tlawh a, a rawn leng bawk a. Taiwan leh India sorkar hian tun thla ni 16 ah khan Labour Mobility Agreement an lo sign a, India mi nuaih khat Taiwan-a hnathawk turin inremna an lo siam a. Chu chu hei kan kan mi thawn chhuah thin hei housemaid tih vel a ni ber a kan thawn chhuah hi. Taiwan-a mi chu chutiang tawn ni lova manufacturing lampangah te, construction-ah te, agriculture leh fishery-ah te khatianga thawk tur khan ni ta a ni. An hlawh pawh a tha thawk khat a ni awm e. Chumi ah chuan anni chu Oriental ve bawk an nia, ei leh bar, ei leh inah hian Oriental ho reng reng hi chu kan hrawm tawp a, sa te hi kan heh bik a. Taiwan ho phei chu sa hrim hrim hian heh em em a, vawksa phei chu an thil bai leh ti reng reng ah khian vawksa tui khi tel deuh zel a ni. India mi chhawr hi buaithlak an ti a ni. Ei leh inah a harsa an tia, Mizo kan fit ang kan tia, a bikin Mizo tan special program min siam sak rawh kan tia. Chu chu an rawn ngaihtuah dawn a, hetah hian kan thalaite eng emaw zat hna tha tak han thawk thei turin kan chhuah thuai theih kan ring in kan beisei bawk a ni. Tin, kan ramah hian Taiwan sorkar hian Education Centre rawn din an duh a, chu chu kan la inbe zui ang a, kum khat chhung chutah chuan zir a ngai dawn a, Chinese tawng te zir tel ve kha a ngai a, khata zir chhuak reng reng kha India ramah vek hian hna an hmu dawn a ni. Thla khata nuai khat leh sing hi an hlawh dawn a ni. Chu chu kan thalaite tana tha phian awm ang aw kan ti a, hei hi kan han ngaihtuah bawk a. Tin, April thlaah khian World Bamboo Congress an nei dawn a, khawvel pum huap bamboo khawmpui tah chuan kan nupain min sawm ve a, Pathianin rem a tih chuan a kal te pawh kan kal ve mai thei a. Bamboo lampang hi engatinge kan uar viau kan tih chuan kan ramah shifting cultivation a bo theihna turin Bamboo plantation hi eizawnna tlak a nih theihna turin kan ram ngaw leh sik leh sa te, tui hna te vawng him tur atan hian bamboo project hi tul hle a kan hriat vang a ni. Tin, VK Paul hei hi a rawn leng bawk a, VK Paul a hi tuna Niti Aayog kan tia mi pawimawh ber Prime Minister dawttu a ni. Prime Minister hi Chairman a ni a, VK Paul a hi Member Chairman a ni. Ama hnuaiah hian India ram Central leh State hrang hrang programme leh heng project reng reng an sum dinhmun te a ni kut a awm vek hi a ni a. Amah ngei hian min rawn tluh a, tah chuan thil kan sawi teuh mai a. Tunah hian State Institute of Transformation, SIT, an tia Aizawlah hian din turin hma kan la mek a. Pawisa pawh Vaibel chhe tlem a zawng chu min pe tawh a, chu chu dashboard a nei anga tah chuan mi mi pariat vel hna thar kan la dawn a, chutah chuan insawipui awi miah loh a qualify chiah lak kan duh, kan compromise thei lo. Mizo nula leh tlangval thiam kan neih chuan kan la ang, tunah hian post riat Post 16 tur a nia duh danah chuan mahse a chanve ni tan ang kan ti a. Mizo kan awm lo a, vai an lo luh hi kan hlau viau a ni. Chuvang chuan IT lamah hianin kan thalaite hi an tan a ngai khawp mai a. Chutah chuan dashboard a awm ang a, an duh dan chuan CMO atanga supervise ni se an duh a ni. Chu chu min hrilh a ni. Delhi-ah khuan Central sorkar reng reng khu PMO atanga control vek an ni a. Prime Minister office khaw lian em em mai ni. Khaw atang vek khuan ministry zawng zawng hi an control vek ta a. PMO thuchhuak a nih chuan India ram hian a hlau in a hlau tawp mai ni. Khatiang deuh lek khan heta Chief Minister office CMO hi ti lian ve ulang. Heta tang hian department zawng zawng hi monitor ve ulang. Chumi atan chuan hemi hi SIT hi a pawimawh dawn a, hei hi State Support Mission hnuaiah kan rawn dah dawn a ni an ti a. Amaherawh chu chutiang ti turin manpower pawh kan nei lo a, space pawh kan nei lo a, CMO hi room engmah kan nei tawh lo khat vek tawh a ni. Chu chu planning lamah sawnin kan han tan phawt ang a, khatiang tur khan tih kan han tum dawn a. VK Paul-a hi India ram in pawimawh ber te zinga mi a ni tawp mai a. Tun hmaa Planning Commission kan tih thin ai kha a ni a, kan hrethiamin ka ring a ni tih ai hi. Chu chu thil kan sawi reng reng kha mi tih puitlin sak tumna thinlung lian tak a nei a, kan lawm em em ni. A harsa lampang zawng engmah min sawipui lo, a positive zawng a theih dan kawng khatiang khan positive takin min lo dawng sung a, kan lawm khawp a ni. Tin, Ashwani Kumar Railway Minister nen thingpui kan in dun a, inhmuh te a duh a, ka va kal a. Ani hi tun term lo term leh ah hi chuan Finance Minister emaw Home Minister emaw ni mai awm ang aw tih ruk deuh a nia. Chuvang chuan pawimawh dawn kan ti a, hetianga va inkawm kha kan nia. Chutah chuan harsatna chhe te te kan thlen a, Khukan Bairabi Rail Station ah khuan roll on roll off facility an ti a, buhfai phur te thawmhnaw dang eng pawh phur truck kha i train ah khan a tlan lawn mai tur a ni. Loading unloading tih ngai lo train ah a tlan lut tawp ang a, eh tichuanin a destination a thlen ah a tlan a tlan a tlan chhuk ve leh mai ang a, a kal dawn ah a tlan a lawn chho mai ang a, chumi atan chuan ram an tia a kal velna tur kha engkim kan nei vek tawh a, mahse engin an ti tha duh lo va, a bulah khuanin lei a awm a, chu lei ah chuan kan kal tlang thei lo, eh a sang tawk lo an tia an complain a. Mahse truck dang pawh kal tlang thei vek tih kan hria a, engah nge rail railway rail a phurh tur truck a tlan thei lo bik ang hei chu kan hrethiam lo kan ti a, chu chu chumi facility chu a awm chuan a tlan lut mai dawn e tikhan motor a truck a load chawp khan chu pawh chu kan lo en zui ange tia hei he lampanga an hotu he lampang hmarchhak lama an hotu lian te pawhin kan secretary Pu Thawmte te An lo be chul tawh a, an thawk chak viau a ni. Nimin mai kha kan inbiak a nia, chu Minister chuanin a lo thawt hma hle a, vawiinah te chuan rawn bawh zui nghal der tawh lo awm khawp mai a. Tin, kan buhfai rawn phurtu wagon hi, FCI wagon hi Sunday ah hian a rawn thleng thin a, Kristian kan ni a, kan inkhawm duh a, Sunday kher kher a a rawn thleng thin hi a dik lo a ni kan ti a. Chu chu he kan ti tawp dawn nia a ti a. Tichuan helaia an hotupa chuan hei Pu Thawmte hnenah hianin i a a zeuh zeuhin i keini thu vek a ni lova hemi hi i a programme i ti mai ang i khami kha Sunday a rawn thlen ve zauh chang hi thil awm thei ni dawn a, a lo thleng zeuh a nih pawhin in an lawt lovang. Thawh tanah an lawt ang. Tin, waiting charge kan charge lo ang tih a lo hrilh fiah a ni. Chu min cooperate tha khawp mai, kan lawm khawp. Tin, kan rel kawng hi rawn tih tlanga hei zawh mai an inbeisei hnai tawh a ni a, kan leihlawn han chhia hian min delay a ni mai a. Hemi bakah hian Sairang atangin Bawngbu chhuah thleng hian la kal leh tura ruahman a ni a. Chu chu a map nen kan han thlir duh ngial a. Umm. Mahse, hemiah hian min lo ngai chang rawh. Mipui ngaihdan ka la hmasa duh ka ti a. Tun atanga rei vak loah hian NGO hrang hrang te mipui ngaihdan kan la dawn a ni. Sairang atanga Bawngbu chhuah thleng Railway line neih kan duh nge duh lo tih kha tah chuan a ngaihdan tam tam ang khan kan tlu mai ang. Ngaihdan neih kan duh kan tih chuan min rawn tihsak rang turin kan zuk hrilh ang a, kan duh lo kan tih chuan rawn ti lo turin kan hrilh dawn a ni. In thu ka lo ngai chang ang a ti a nih chu. Tin, ani hian IT lampang a chan tho bawk avangin Mizo Fiber Grid Project kan ti a, 4G leh 5G application han tihna tur khami project kha kan nei ve tawh a ni tunah hianin chung te han ti puitling tur chuan North East pumpui atan hian Railtel company rawih a ni a, kum khat a ni tawh a, DPR an la peih thei lo a ni. Chuvang chuan he Railtel hianin hna a thawk muang lutuk tiang hi chu kan ngai thei lo ve ka tia ka hrilh a, kan inhmuh tlaiah Railtel ho hi amah hmu turin a ko nghal a ni. A lawmawm khawp mai. Tin, Finance Minister Nirmala Sitharam kan hmu bawk a, ani hi chu a hmaa Minister of State kan lo hmuh tawh avang khan khan kan sawi hnu kha a bulah kan han sawi thar ve leh a ni mai a. Tin, Executive Director, Confederation of Indian Industry chu chuanin kan thlenna Mizoram House-ah min rawn hmu a. Hei hi India ramah chuan industry lian zawng zawng, Tata Birla kan han tih zawng zawng, Adani kan tih te heng fuankhawmna hi a ni a. Chu chu East India Submit nei an duh a. East India Submit chu Ashoka Hotel-ah an nei dawn a, chumi function chu min hawng turin min rawn ngen a. Amaherawhchu chu kan session lai te nih dawn avangin ka pha ta a. An ni leh Japan sorkar hian lo thawk dun tha em em mai a, i remchan ve leh keini helaia a company lian ho leh Japan sorkar aiawh te nen online discussion kan nei dawn nia an tia chu chu ka remchan hun kan nghak mek a, chu chu remchan hunah chuan online discussion kan la neihpui dawn a ni. Tawh bera kan sawi duh chu. Delhi a ka thil zuk hmuh chu Prime Minister Office a lal hle. Khu khuan chakpui a dawn leh ah chuan sorkar hnathawk in sorkar dinglai an thlawp tha. Sorkar dinglai support lo nih hlauhna lian tak a awm office lian leh te ah khuan an punctual em em bawk tu van kal tlai ngam lo. Sorkar dinglai policy leh a programme tuipui lo deuh leh lo thlawp lo deuh nia an hriat sorkar hna tak chu an len lawp lawp mai ni. Chuvang chuan mitin an fimkhur a, sorkar hnathawk te cooperation an dawng tha em em a central sorkar khuanin. Chutiang chuan khawlai chuan an lo kal a, tin Stability an nei a, a lehpekah sorkar leh tura an hmuh vang te pawh a ni mai thei a, khang avang khan sorkar hnathawk te pawh an in adjust tha niin a hriat a. Chuvang chuanin hei hi kan ramah pawh hianin sorkar hnathawk politic-a inrawlh ta lutuk deuh sorkar ding lai thlawp tha hlei thei lo. Engemaw zawnga lo che hi awm lo ve ila, i a ding lai a nih chuan sorkar hnathawk kan nih chuan kan thlawp mai tur a nia, action lak ngai leh a transfer ngai tiang zawng hian i awm lo hram hram ila a tha a. Kan society hi a danglam a, he laia a office a kan peon pawh kha chawlhniah chuanin lo chairman daih tawh mai a, khatiang kha kan nih avangin kan society hi a danglam em em a, kan zalen bik a. Discipline hei hian tihchhiatna chin a nei a, kan mawhphurhna chinah chuan chawlhnia kan awm dan tur te, kan office a kan awm dan tur te, a hun leh hmun kan thliar thiam a pawimawh khawp mai. Chu chu kan sawi duh bawk a. Tin, aw Taiwan leh India agreement kha hei ni 16 ah hian sign tur a nia, nichin khan kan hre sual deuh hlek a. Tichuanin, Kan tum bera chu kan ram raw material awm sa hman tangkai leh kan ram ngaw leh sik leh sa humhalh pah chunga hmasawnna industrialization ah hian kal a ngai a. Amaherawhchu chu kawngpui te kan neih a ngai a, kha kha a man kan pek ve ngai a ni. Eng emaw chen kan tuar lo thei lo. Kan ram kawngpui laih te an lo lai duh dah a, spoil bank mumal awm lovin lei vungin ram a ti chhe nasa em em a. Hetiang lo hian a laih theiin kan hria a, chu chu kan sorkarna hnuai hi chuan kan kawng laih leh zel tur pawh hi kan ecology ti chhe lo thei ang ber tura kalpui kan tum dawn a. Amaherawhchu kan hmasawnna in a ken kan mamawh ngawih ngawih ti khawtlai tur zawnga ramngaw humhalh lama kal vak erawh hi chu a dik kan ti chuang lo. A balance kan strike thiam a ngai kan ti a ni. Awle, kha kha ni selangin zawh duh kan em le? Zawh hmasa lawk ang a, Chief Minister a nia, ZMC President a nia, i lo hre lo thei a kha hei sorkar hi thla engemaw zat a kal tawh a, tu tiam loh nge action lakna tlak a ni lo maw khatiang ang kha chu. ZMC chungchangah khan zawhna pawh ni tho. ZMC saw society leh tumna a kal mek niin ka hria. Sorkar pawh hian a lo welcome viau ni ten sawi a ni. Chuan a staff ho sawn an hlauthawng em em thung a, tuna staff ho saw an mang ang em em mek ta a ni. A chhan chu society a an awm chuan staff ho sawn pension benefit te pawh engmah an nei thei dawn ta lo a. A staff a lal ho chu chu UGC pay an inzawi vek tawh a, UGC pay an inzawi tawh chuvangin society a awm saw an thlahlel ngawih ngawih a, an kar an kar a sorkar hmasa hun lai pawh khan society an awm chuan state sorkarin thu a va nei tawh lo a, director saw full authority a ni tawh mai dawn a, saw saw hun taka kan sorkar hian ngaihtuahna a chen a that a rinawm a. Society an kal dawn a nih pawhin, society a dah dawn a nih pawhin a staff te hamthatna bo lo tur zawnga ruahmanna siam kha a tul khawp mai tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Yeah, Board of Governors President ka nih kha keimah thiam lo nia nge ka hre hauh em mai tih mai ang. Society tur a nia ZMC sa. A thawktute din hlauhthawnna kha chu khatiang ni lo tura kan her rem theih ka ring a. Society a nih chuan donation tam tak hi a hmu thei a ni. Anmahni tan pawh a hlawkna tam tak awm thei a nia. A society loh chuan sorkar anga awm chuan donation hi a hmuh theih lo a ni. Tunah hian a then a chanve society a then a chanve sorkar angin a la kal a. Sorkar hian society ang tak taka za za kal hi hlau lo ila. Society ang tak taka a kal hi phal lohna a awm thin tih kan hria a ni. Thuneih duhna avangin an chunga thuneitu nih la chelh zui zel duhna avangin ZMC hian a hamthatna a dawn tur a dawng thei lo niin kei chuan ka hria. Chu chu a President ka nia kan en anga a tha zawk a nih phawt chuan keini chuan kan thlah phal ang. Chulai erawh chu zirchian phawt a ngai ang. A staff te harsatna te pawh kha kan take care phawt ang. Chu chu a ngai a ni. Sorkar hmasa mnf sorkar khan tha a ti a. Hung a nih theihna turin resolution official in pass luih a ni a, an hun lai khan keinin kan duh lo a, kan boycott a, kan walk out a ni. Chuvang chuan a hung duhtu chu an awm mai a. Vawiinah hian khati lai boruak te, khati lai resolution kan pass tih te hre lovin hruaitu thenkhat an au vak vak ringawt a. Mnf party hian a thu a sut kan la hre miah lo. Anni chu fencing tih duh. Chief Minister in ka kal apiangin Prime Minister ka ngen thin a tih kha a ni. Chu chu a phalna a hmu a lawm em em a, a chhuang bawk a, resolution min pass lui tir a ni. Keini chuan kan chhuahsan a ni. Keini hi chuan englai mahin kan duh ngai lo. Ramri chungchangah hian kan ngaihdan hi chhe te maiin a la danglam lo. Engtik ni emaw chuan rorelna pakhat hnuaiah kan la awm ang tih ringtu kan ni a, chumi tel lo party ah chuan kan awm thiam ve lo a ni. Chuvang kan duh lo tak zet zet a, amaherawh chu kan duh lohna kan lantirnaah hian kan zavaia aw kha chu a pawimawh a, aw a rin poh leh a chak ang chu NGO te nen engkima kan tan tlan kha chu ngai. Zawhna nei chu i zin chungchangah khan a hma i zin haw khan heta press conference neihah khan Prime Minister engmah ka dil rih lo a, ka rawn kal leh hmanah chuan special package chungchangah te kha i sawi ta. Tunah khan awm chiah lo mahse a aiawih hmuh khan i dil em, in sawi em khami chungchangah i ni ta. Chuan zawhna dang kan nei leh chu i tuna i sawi ang pawh khan party hamthatna lampang kha chu i nangmahni chuan tih ve in duh loh thu kha i sawi a. I tin, ni dangah pawh i thusawi a i sawi thin ta ni hand holding policy ah te pawh ta chuan khami policy in kalpui a he party mite duhsak lohna piah lamah khan sorkar kal tawh angin party worker te contract pek hi a awm ve dawn lo tihna a ni em tih leh pakhatah chuan a tawp ber nan chuan fake account chungchang kha press conference hi nei hmasak ber an lak duh hnu che khan i sawi a, tun hnaiah man an han awm ta a, man chho zel an ni dawn em hei politics a pu va lakna a ni em? Nia, i Prime Minister hnenah khan ka lo kal leh hunah chuan thil pahnih ka dil dawn che ka ti a. Chuan i dil tur chu tunah hei a englo ka rawn keng sa a, a concept note. Mahse ka la theh lut hrih dawn lo, ka lo kal leh hunah ka dil ang che ka ti a. Theh lut nghal rawh, kan lo study theih nan a ti a, ka theh lut nghal a ni. Tichuan a copy pawh kha a concern minister ho kha kan pe ta vek a. Chu chu thil pahnih ka dil a ni. Ka la sawi hreh deuh hlek a. A hlawhtlin dawn leh dawn lo hriat hma a lo sawi hi ka tia kan zuk sawi nasa khawp tun tumah pawh. Khati chin kha ni se langin. Engemaw zawngin an la an sawi hlei lo kha tha mai. Nia, Zoram tan a ni mai a, kha kha chu project lian pahnih ka dil a ni. Chu chu a ni mai. Chuan contract kha? Contract hi kan la inching fel hman lo va, contract nih dan awlsam kan hawn a ngai. Tunah chuan a ni ngai ngawr ngawr an ni a, third class atanga rawn tan chho a, contract a eizawng duhte Contractor an nih theih dan kawng awlsam kan zawn sak a ngai a, kan inbuatsaih mek a. Tin, tuna kan englo consultancy firm kan neih zawng zawng hi thla leh ni 31 ah khian a tawp vek dawn a ni. Kan ti tawp vek dawn, an tam lutuk tawh. Chuta tang chuan April thla atangin in register na hun kan hawng leh ang. Tah chuan an in register anga, an ni pawh hei thalai te kan in hmakhua ve lo thei lo a, harsa taka tih a tul lo va, engtin nge kan tih ang, sub contract kan thawh dan te, chuta tanga work done lo awm chho ve zel atanga hna lian kan thawh te kan tum chu Mizoram a hna lian zawng zawng Mizo te kut a luh National tender leh Global tender pawh chhang thei tura inbuatsaih kha ni mai. Chuvang chuan a kawngkhar zawng ni lovin a hawng zawngin kan kalpui ang. Party worker te pawh an thawk thei dawn tihna. A, kha khan an deal ve te chuanin an thawk thei vek ang chu, kan hawng vek dawn lo mi zawng zawng tan. Assam leh Mizoram chungchang khan i tun sorkar ah. Engaw rawh ka zawhna ka la chhang kim lo, fake account kha nie kan sawi lawk kha a ni a, fake account hi a titute kan huat vang a ni lova, Amaherawhchu fake account hi chhui chhuah theih loh niin ngai ta ila, kan ti tam tual tual dawn a ni. Party leh party mai in dawn lo, thenawm pa nena inbeih nan pawh kan hmang dawn. Mimal leh mimal inkarah pawh finfiah tak tak theih si lo, a titu hriat bawk si lo. Tiang khan dawt pawhin kan inti chhe teuh dawn a, society a ti chhe dawn a ni hei. Chuvang chuan kan man chhuak tur a ni kan tia, Ka ka complain a ni. A mimal ka hua ni lo. Ka complain a. Tichuan kha fake account kha sorkar hmasa ka complain a nia. An chhui chhuak zo lova, kan sorkar an chhui chhuak mai. Kan chhui chhuak zel ang. Cowboy dan huat ber chu hnam atanga inkah hi a ni. Mi dawi zep hna a ni tiru. Kan ram a nih chuan kan inhmachhawn tura lawm fek fek a ngai hleinem. Assam leh Mizoram chungchangah khan sorkar hmasa pawh khan inbiakna tam tak kha a lo awm tawh a, chuan hei hemi chungchangah hian nangmahni sorkar hnuaiin eng nge in stand tur hi BRF 1875 tur nge ni ang tih leh zona pahnihna chuan MSSB kha thiah kha a ni ta a ti khan Hei hi MPSC hian ti hian hna zawng zawng hi ti hian a la vek tawh dawn nge eng nge hemi ai mawh tur hi awm dawn? Aw. Nia, helaiah kan Home Minister hovin Boundary Committee kan din thar leh tawh a. Chu chu Atul Bora ina rawn kawm tura chu ni ta ni. Anni pawh an din a, keini pawh kan din a, kan activate ve ve ta a. An inbe phawt ang. Kha kha chu a committee an awm a, a committee in an lo dawnsawn dan tur keng ka sawi thei hrih lo va. Chuan inbianga nakinah harsatna te a lo awm a, a thil a buai viau ni chuan Chief Minister ve ve te pawhin kan la sawi dun a ngai ang a ni. Assam Chief Minister leh nen hian mimal takin inrem kan duh a ni. Ramri buai reng kan duh lo. Insawi rem dan hi kan hun chhung hian awm thei se kan ti ve ve. Amaherawhchu official level in an inbe phawt ang. Chuan eng nge ni pakhat? Aw MSSB hi an hna lak loh an zawh hunah thiah ni se kan ti a, an zo tawh ning kan hria, an thiat ta em kha? E February thla tawp an la thleng dawn ni chu tih lak loh an la nei a, chumi zawh chuan kan thiat anga khami hnuaia sorkar hnathawk pangngai an lo rawih te kha chu MPSC in a mamawh loh chuan an parent department an kir leh ang. Tin, an furniture te eng eng emaw kha ang kha chu MPSC in a chhawm ang. Tiang chuan MPSC saw building pakhat i tuna driver ho awmna saw in sawn an duh a, driver ho saw sawna hman an duh a, tah chuan in sak ngai a awm a ni. Chu chu min sak sak thei ul ang tia. Tin, anmahni nen kan inkawm a, pek bel in ngai viau dawn em ka ti a, ka ngai vak hran pa lo an ti. Kan indaih, kan hna kan hneh an ti. Chu chu min hrilh dan a ni. Chu chu hna lak huk te a awm a, an lo indaih lo a nih chuan khami chhung te chu duh leh outsource ang zawng pawha i han tihsak dan te chu a awm thei tho ang a. An indaih loh chuan kan pek belh ang chu kan ti a, tunah rih chuan accommodation zawkah kan buai an ti. Press conference hmasa i sawi zuk kha hei pi lo ding i hmel kan hmu a, tunhma kan thian duh ve thin. Deuh min bosan a. Press conference hmasa a awm leh kan lawm khawp mai. Pu hnena in dil angin Republic Day ah pawh khan circular loan ah thingpui kan inzawh tawh kha aw. Lawmthu sawi kha a tul a thlak kha. Aw January ni ruk press conference a kan sawi kha nia. Ram Bhavan a thawm ni khua ram nawr ho a VIP ten a min luh bo tan dial thin. Loan ah thil dial dial in a kan ti kan Ram Bhavan.